Tlang au channel lo clear chin tu zong zong te in zawain chibai le vek ule tunjum video chuan ni kum maya tlang zar movie danglam le rap lampo lek lek munom boxi the seeding ti hi toikim taka khlera ngai thak ho zoi na hun ilo nei liang miang yuta thalera chuan naute kal thei ter hian mishing kut zung chang alo emial mial maya Chulai bor vela vek chuan professional photographer Winda Matsu thalatura ron thleng ve che in solar eclipse chu chiang le moizo ka capture nge adu wanga helai muna kal hi ani pakhat bokani chan mun rem le cha zonga tha alak de mol nu chuan hole ri tumin kalkonga chuan mi panau pang kongbong ni om tak lau mel taka lau chap keu chumu in windam po in alai na thlia anu le pa an boi muti in zon mu pui nge po chu atumani thui fe azui man tia chu mi panau pang chuan pui angai lo thu ngei om taka shilin akal san mak zui khwala chu thimchel to in akar omna a le na chi zia zang ani to box silo wangin windam po in chulai muna zanria mai chu atumta ani maseram palai lenga mutmai ero harsa ti hle in ati hlei thei meu lo chu ani thomak angreng tak chuan ti phudeu zokin thom lo chuan lama an kalnak chuan khwar khurum zau pui step in do thlazui mai chu mu in a thom danglam shat po chu botol le bungbel eng ilo fashion in khai wai thwa te chu thli in alo chem len wang alo ni mel amonga chuan in malding omin ina lu tur chia me che pakhat chu a mu boka mase akau na chu sha ang po in a omlem lova alut zui mak mai winda ma chu leilona chuan lon thla in achan ve hnoi lam phei chu amu mal to lo hle a tlalek leka awai thak fel nu chuan kongka chu awakik ta chang tuan om si lo wang chuan ama thuwa hongve popin a mei chemu nu nge chuan chaukalama rongalo bol meka a muthut su makti na po neilem lovin alo ngai changru reng to ang zong ma nge ani winda madu waklo chung te chu ei tur pe in achunga chuan a thale bok windam chuan chulai mun chwa san le thei dan kung te chu zotin tlailama ami panau pang mu chan chin te chu ashila elinai ero chuan chang mu man lovin zan in chu heta riakla zinga I homai donia atia leichara riangot ai chuan ti in windam po in asom na chu pomin ariak ta ani elinai la chu a mu the ngei tur chuan in phelin a identify vela arin ai takin windam po in nal ruzek ati khovar fel vele windam chu ho tumina chuak ngala mase le lon chan ve hnoi lam chu alo om to reng lova chumi tel lo chuan lon chhuwa ngai na e om box silo abeidong ti ngai na shelo chuan thla te chula tangotin soithiam si lovin chulai mun chuan arab rudeu ro bokani elinai hna chuan leilon omna chu zotin ani chuan local mi te hian anlo labo ve china anronda kirle mayang naktuk vela chuan anronda kir vele mayin karinga ti a riak pe to lo winda ma chuan tlan chwa dan kong te chu handap ve bok ma se abeidon na ti zwal tu mayan ni elinai la chuan pasal chei de urawin athwam no te chu suk sakatuma winda matan la uitung thu ombi kheklo le zana te chuan chwa dan kong da pin anbate chuak vela ma se le lona ber chu a om miau silo wangin ti ngai na a om ngang lovani sham sheine na lon chwa te chu tum tangotin achung lama changa art hi to ron tla chuan a balance ti boyin ala tla thum dup zui ni khwa sha le meu chuan a ke chu na ti hle in elinai chuan aron chan pui ngala a hliama wang chuan khuma muta topin chhun le zan po thlia sang thiam lo khopin adam lo ta ani azia omdeu ni chuan a chuak chak to lutuk chuan elinai chu kaupanga naupang le rol thar ron in lar thin ho chu in khai chhuwa tir tura ngin turin atia anila chuan min kal san tum lo mai ro heta hian omvela chhatakin ke en kolang che tidayin winda ma thin rim chuan ho ka du to ipui na emo I eng ma hi kamamo lo ti in a khoi tak ngial po chu adu to lovani ake hliam la chu anat em wangin ngai ole tur phei chuan hun adu re deu don ti sha in aril ro boy tak zet bok
chuti lai tak chuan ko pang sanga chuan nau pang pani muin windam chuan phur takin in khai chuan a tur shui se ngai to turin alo ti ngal chula a chuak thei mai don ta in ngai windam a po chu thota huain aril ru po ha dam sot mai reilote a chuan shui po chu the thak ron ni tang ye yin mi parol thar pakhat chuan nget devin lo in phuar ro aron ti a windam a po a phur ngei mai MAHSE chan vevel thleng an pot chho man to tia chuan pot chho du talovin anin khai tir ta renga ko pang sanga chuan mi parol thar rwal tle manau pang deuh hlek te phan chang deuh to te chen chuan om chupin an chai nom na na sa hlom hle bokani an thuam no in bel te la chu tu te emuta an ru khom ti sha takin an hazo lo lam veka an nung chang phei chu moi lo takani chuta windem chu ko pang lunga chuan in tau tir zui ngik ngikin windem mang ang po in elinai puina chu angen ta chul mai elinai po in chung nau pang le rol thar ngal hau chu ron not bovin nisa in a emrei lwa tukwanga ni khoshilawa om man windem po a har vele tlan chwa tumin theile theilovin pona te chuan awa chhuaka elinai chuan wa zuin mingal hau chu thalera wak vai chung le khat po tu ma nei lo andam kho chwa theina na arem chandan ang anga nungve mop an ni thu te shilin chutia anin belai chu ko pangsanga changin mingal hau chuan an lo en ru reng bokani tlan chwa dan kong dapa beidong ta windem apo elinai bula chuan cheng chhun zom ta rengin atai mak na te a en kol dan tile angai sak dan te chuan a en dan po tlem chuan ati danglam ve deuh chan to ani engtia renge a chen don po shelo windem chuan thlai te chu chingin minghal hola chuan an mamo tur thil shang te chu anron khai thla ol lova chu chuan windem ril ru po ati boy de oro elinai nen chuan khang minghal ho mi tang ni mai in ai ngai to ani chereng mai elinai bulom chu windem po in shi om ti na em nei lovin a om hlim ngot ai chuan nuam po ati ve deuh to a MAHSE chu achak na ero alare thei chuang lovani zan khat chu pon lama chap thom sha in elinai rem tilo chung windem a rui to chu a chuak luya mingal rual ho bok khakota chuan lo omin windem an mu rual chuan lo bor tuawin an lo ti boy vela windem a thin rim chuan heng ho hi tu tinge an ni khoilam no pang swale ngal nge an ni engwanga heng lai vela cheng ve hinge an ni nangpo tinge he muna hian I chen ve reng na chanti in azot zui tora elinai eroin chang ta nge po ti chuang lem lovin ama anga jail tang ve ani tho po chu engma soilang lovani hemi zan hian windem a zurui to chu elinai chuan thlemin a toilet chip bokani chutiang chuan chuan a kong sheto bik lo windem a po chu hun ro zeta chuan cheng chhun zom ve ta zelin ni khat chu minghal ho zinga anau panglam ado bernen chuan in befu in midang hongot ai chuan a felin aril ru po apangai mel fu mai windem a chuan leya chuan in nei zungbun ni om tak le motor chabi te chu hai chuak no lin angai na a sheloril ruviau nge ani zana elinai chuan me che thalak fluito zet chu entirin nuhma saber ani thua shila athu soi om zia le ako tum chu windem po in a shethiam che lo chuta elinai chuan afa apai thu shil zom le zatin athu soi zet chuan windem po ati shil hai tak zet chulai hmuna naude nei chu adu lo baka a mek che sha chian lo laka fane ngat phei chu adu lo tak zetani an thin rim don viawa MAHSE engma so to chuang bok si lo a thlai mun siam vela chu sava ho chuan lo ching phul vekin elinai chuan aron phun chat pui sok soka a soi chuak lem lo na a windem po in elinai chu fel atiril ruve tak zetani ti chuan an pahni chuan cheng dun ve ta rengin elinain in chung khur zong a en kol lain akeru ti kholo chuan ngai ole thwai se du windem ero exar la in atlan kwal chuk reng thungani ni khat chu minghal hausinga ado bermai churon in lar le in windem chuan elinain naute ane thuai don wangin achan puina alo ngen thuai doctor te kan mamo dona chuwangin shui sei de milo thak la chuan karon lon chawanga khopuya in zawai hian ka shwai vekang che uati a
ani po chuan midang ho an kalbo vek lai mo an muthil hun kalau chang do nia ti in windem at su pui anyal ho lo MAHSE an zinga a boss berle achal ber chu ron lang thutin a ron kalpui mak mai windem po in elinai hne na chuan khapa khachu adang lambi kani midang zong a in a smart boka khopuya te omin lekha te zirve se chanpui ka chak tak zetani nangpo chhatakin ke enkol thei chi anga chhuwa thuai hi chu anga yani ati a MAHSE elinai eroin chuak chak mel po apu velawa winde mathu soi chuan atilom chuang heklo a omna mun chu a omna tur dik taka nga yin pon lam khovel chu enga ama atimia lo ni in alangber windem chuan khopui nom zia te chu shilin eitula ni se tui hlom si tui pui te oma thil tam tak omani ti shat lo hi khopuya chuan om vekani ti MAHSE elinai chuan athu soi chu a shethiam phak lo ni in alang tlat thung windem chuan a camera te chu phorin a thalak shang te chu a en kwaltira elinai la chuan enga te fakma angai lo ni in alang thunga pon lam khovel chuan alungan len ei lo ani ber mai zana la windem chuan mang chalo tak nein mingal rual ho chuan an lo an khum na samai zinga chuan elinai che tuar thom sha in windem chu rang taka tlan chuak ngalin mingal rual ho chuan an zinga doi berle windem pui tum to pa chu rap thak takin an lo thatani chumole an ni haula chuan poiti mel pon la pu ei lo zui elinai chu lung chetaka trap chuak hom homin u naute chunga hetiang hian tunge tingai ati a chumi hnu chuan chutiang thil thlen chan ti thei inpui tir tuma lo bek bor tu winde ma chuat hin rim chuan a vot khozui pop bokani hemi nu hian windem chu ran ang maya enkol chhun zom ni in bom to chunga khung makani a angen ngial chin chung po in elinai chuan chhuwa tir atum lo mel le ani chutiang reng reng shiom le ipik taka hun ahman lai chuan ni khat chu windem chuan ko pangsanga chuan mi pa ngai tak tak hiking ti a chulai hmuna kal meiche pakhat chu mufu hlavin elinai ti har hlau boxi in athiam dan angang chuan chanpui turin angina chunu po chuan athil soi omzia chu a shethiam vengi ni in alang chanpui tu tur zong ni om taka kalngal vutin windem chuan ngaklel taka lo nga pa in afa pa ya raipuar ul tole tun huna ti du da tu ni bok elinai chavel chu alo thlir pa reng boka MAHSE le vandwai thak tak mayin chunu chu mikol sen ho chuan lo manin a mu lai reng chuan rong takin an that zui ta mia mai le bom tot chunga tang tareng windem chuan elinai le chung mikol sen hawin zana anpui thuna kalphui chin te po chu mu vekin alandan chuan heng ho hi elinai fate ni in alian to lam ero anu fate a u naute le api fate an ni thung aum zia bera chuan helai muna windema an shen chan po hi in thla punnan achi chu an mamo wang ni in elinai hian mi pa a shen chuan mikol sen hauzinga chuan atel ve ngalanga meichia ashin eroin elinai omlo huna anin thla punna tura a ai o tu tur ani don thungani windema be dong to lutuk phei chuan chhuwa tumna pakhat ma ka nei to lo min chhuwa tirla nang le ifa te chu chhatakin ka enkol vekang cheu kalal nu ang maya enin ka mangai chi anga kan fa lo piang tur po engkim ka zirtir vekang kadam chungin ichia hlwa ka changang ti in atan na hmuna tang chuan chhuwa zalen turin angen ngoi ngoya MAHSE elinai eroin chu adu ve haulo nang hi enga ma ka ti tak tak lo che kabula cheng ve reng tur po in ka du lo che mi pachi kan mamo wanga mangchangkai mai che kani hi inun na kan la zwa chan po naude hi chhatakin piang phot se kan du wanga ni mamo na ka nei to lo trep che ania ati mak mai atopa chuan winde ma fa pai mek tu elinai po chuan nau ve chanta in anna tilutuk om ngai na shelo chu pona tlan chhuakin winde ma pui na chu awangin tarwai mai afa pai tu ani miaw wangin windem po chuan lo pui sokin mikol sen ho po in ko pangsanga tang chuan an lo thlir chap mai windem po in lon chhauna le lon lo in dole zui to chumu in adu chuan atlan chuak theireng mai MAHSE afa lo piang tur le anu na tuar mek te chu akal san thei bi thlat si lovani
solar eclipse lai che in elinai chuan naute chu shingin meichia aneya winde malom lutuk po in afanu chu pomin afop ngal molmola pa ani veta chu ahlim tak zetani MAHSE elinai chuan naute chu akuta hlan tura ti ngalin lo ngai to su chhatakin keiman ken kol donalom keima anga nuro pui tak ani ve ma zong chu ka veng him tlat donani ati a chu mi hnu chuan antana changkai na nei talo winde ma chu elinai fatile a u naute ho chuan anon that zui ta mak maile chumi hnu chuan antana changkai na nei talo winde ma chu elinai fatile a u naute ho chuan anron that zui ta mak maile hemi hnu hian elinai chuan winde ma thilvel chu hun khata da khomin an fanu po chataka enkol chhovin a omlo huna ai o tu tur ani awangin mipa ashin hongot ai chuan adwat fal hle nge ani chuti lain winde maruang po pona chuan seng hoilova da top ni in mi pachi an mamole hun chulai hmuna an mi pashen bele tur chuan choi ral ve theilo tur athil sang sang te chu alaron hai chuak ve nol nol nge yang le ole engpo ni se tun chumatan chuan khati chin kha nile ri mai sela video top thenga min lo thlir sakawangin kan lom tak zeta video dang lo chwale ma chuan tlang au channel lo thlir chin tu zong zong te in zawain ni man nuam mangcha mutui le vek ule